Vawiin hi March ni 17 a ni a sangha khaiin ih ka kal leh a tun bak hi chu ka kal vak tawh lo mai thei a a chhan chu han ti ti lawk ila ka kuai che hi a nuam viau a chutih rual chuanin pawisa hi a hek em em mai a chumi ni vang chuanin ah ka insum deuh rih tawh ang a tin hemi dil nen hianin inzawmna ve deuh hi kan nei a ni kum kum tawp a sangni 25 kum tawp a nih chu sangha khai runpui an tih khanin thla khat chhung khai tur a ni ta thla khat chhunga a man lian ber khanin cheng sang hnih an dawng dawn a chu chu vawi khat mahnia video hmasa ka thianpa nen khanin kan va kal ve a tah chuanin common cup kg khat leh gram zaruk ka va awk a chuan cheng sang hnih kha ka dawng a tin ih grass cup lian pawh ih lian deuh mai pawh ka awk tawh bawk a ni he mi dil ah hian chuan report vel zuai anih chu an awk ve hlauh te anih chuanin inhmuh leh theuh kan tum dawn ania. Vawiin first catch anih hi hei awk har khawp mai lawmawm e hei pahnih manna ani vawiin hi chu a lian lo khawp mai hlawmin a. Third catch hei chu tlemin a lian ve deuh a kg hnih kg hnih chu a buk chu ka ring hei lian ve khawp mai lawmawm khawp mai awle vawiin chu kan awk tam vak lo va hei a lian ber kha ania hei awh hmasak ber kha an ta mi hi hei hi pahnihna ti zawng hi a ni e hlawk thlak tho e. Pathian malsawmna liau liau a ni e.